Tun hma atang tawhin Thentlang khua sawi hian chhuhlawh chhuhlawh khua kha maw tiin zawhna a awm zui nghal zat thin a. Tun tumah hian chhuhlawh khua tia an sawi thin leh engvanga chhuhlawh khua tih hming pu ta mai nge tih kan sawi dawn a ni. Chhuhlawh khua tia an han sawi thin hi a khaw hming tak chu Raldan khua a ni a. He Raldan khua hi Rohsan khua ni tawhin tuna Thentlang khua atang hian KM ruk vela hla a awm a ni. He Raldan khua luah a nih lai hian Raldan khaw dai maiah hian ar lei kham a awm a, chumi bul chiahah chuan kawng chho zet a awm a, chu kawng chho zet maiah chuan a ni. Raldan nuthlawi hmel tha chuan buh ṭin khat satha hrui sina ak chhuak chho thei chuan min hlawh ang a ti mauh mai le. Hlawh ngei tum chuan patling thankin fe fe tawh pawh an phe suau suau mai a ni awm e. Raldan khawval upa lam tawh hmeichhe pian phung reng la bel chiang ngai lo chuan a ak chhuak tei ta hlauh mai le. A lawm lutuk chuan intithei takin keimah hlawh zo va tih pahin a thil ah chu an sawi dawt a, a thil ahna hrui chuan a dar chu a at ta duai mai, a thih pah ta hial a ni awm e. Hlawh chiah lo mah se chhuhlawh khua tih an ni zui ta a. Thentlang khua erawh Thentlang khua niin he Raldan khaw hnuaiah hian tun thleng hian chhuhlawh lui te pawh la awmin chak ai te sangha te tam tak man tur an la awm a ni.